vậy na hay MMW ten program pakhat kan na ya chu kan ron introduce do na hun chep takara kan pastor in hey minute so min pe kan lom ma in bua sai dan erot kathiam lo khop mai thil tam tak pathian in min zir pui si a ta chuan kan chuk deuh mai nga achan chu kat chiar hei thei lutuk lo chuan thar ta na trong trai be pui thla prayer operation for generations the zoomers the ani hei hi chuan thar te ta na thang thar te ta na trong trai be pui thak na ti na ni don ni kan chuk thlok nge generation chuan thar thang generation ti hi sil fia dan sang sang oma english a po hei achang chuanin mihring dam chung mi pakhat a puitlin kum khata tanga kum somni panga Mizo ten thang khat lian kan ti a tin achang chuan thil enge mo thleng bi khami ina angi aken te ne entinan ki kortlang Mizo i trong chuanin ke kortlang war lai te ke kortlang zui war lai te generation in kan sei thin ani tira o thil kha aronin her thin ani i ka sei pot pa do na ti chuan vana hianin kan ron thu pui ber tur chu vo tun lai kan thang thar te kan i generation z ti chuan in kum sang kha zakwa som kwa pasari at nulama piang te ahwama sang ni som le panga vel thengin chumi ta na tong thai na be pui chu be pui thak program chu MMW te hian kan ne chu kan ron som phota ahun le ahmun ma ni rem cha na hun le muna khoya ma kalangai don lawa ma ni huna ma ni muna October ni khat atanga ni somthum pakhat ni thakhat chung ahwam don ani ni tin voi khat amo kartin voi khat tal tlem lua omlo tam lua omlo ani don ani chuan tong trai tul na chan hi soizaw na kan nei phatanga he program lawin chan hi i kumin kumtira khan chonghei tong trai kan neya ko than ten i building atan khamizan khan kan tong trai zan mut do na hian prayer operation wa thi fil in alo thleng ani thil tam tak hi pathian in min sil to a ma se mi ti angin zol ni angin thil ka soi ngai lawa adik na po tam tak alo thleng thien ani ma se he thui zur afia chiang ma chulkar khat ka ka prayer operation ron thlen khan amal khan ram chungchang kha alo thleng to sia khami ta na ni karenga ma se kha wa te lo thlen ve le khan kan ko ran hi aronin phar an mai ne ti chuan chulkar khat ka nga ka a chiang sia ti chuanin i pushwai hi ka sera pastor te po ka sila ti chuan a kyan mai lo awangin aron thlen tir khan ti chiang tu atan Olivia vanlal pe ki pian hun nga tur ti te po hiaron thleng te lani kan nau pang te kan ngai to nau lo piang tur me kha ami te o man mo lu tu ka kalpui tur ani lo ti kha ka fia tin a kalpui dan tur le a project ti dan tur zong zong hi aron tel ngal fe ka ngai to boy reng hi angai lawa ti chuan chulkar ni nuwa chuan khan ngai to a ngoi te ke hi i bilkal be po eng me ka langai to lawa ka tia ta chuan karil ro pathian ena min pek masak ber chu thupan te bung som phania wana chuan thil makalo langa mei chhia nau pai nau shin hun trep to lo langa chuan thil makdang lo lang le a dragon lo langa chu chuan anau pai chu ngak ran mai ni a chiang ta viu mai ni mihring te nau te an lo pian don hian pathian le dragon hian an lo thlir reng hruai tum ve in chu pathian in min pe a afia tok le ani chu he program lo pian chan hi ani ti chuan he mission hi kan zir ka han zira mi i sa nge ni vision thar deuh angangai ani a i tuna khmo dan chuan America a missionary ro pui tak mi enga mozat pali pangalai lo khoi to pakha chuan full time ministry angin lo kalpui to a i aiwa dalasa sonin aro pui via wa Mizoram po chuan 30 te in lo nia engem tin kadong mai mo kati kha lo ni hau lo mai ani chu ani a chuan makkati le chu pathian mission thuthung ria lo om dei to kalhen kut Passover khan heng zong hi in kha te ne na in soi
don nia ti hi Bible lo om cham chi ani chuan kan ngai to le te sel pathian mi han sil zela no sen baptist ma no sen hlan na kan nen kan lo in tiam fikalo nia khang te ka karon se chuak tharani chu mani po khan Olivia en pe kan o ke in tiam me an cham dwal ani ma se kan lo bo zui lo ani hun aliam chakhle mai USA mi thiam ten generation an chui dan sang chu silent generation ti te baby boomers ti te hun liam don generations x ti te ni as ngen a chi sang ani a silent generation chu pakhat en tir nan a indo pui pakhat na le pani na zo khazun mi pui hi an be dong ani mi tam takan thi an thil nei tam tak an chana chuwang chun kha Mizo kha chun social in ti hlim na po an ngai to phak lo ani chu an in le lo ben bil ngar kha an tum are trap su tiang chon kan nun na thil lo thleng le khovel lo in her hian kan nun phung hi alo I siam na sem chin ni ti chuan hun kal zela seitur kalanga box karon zuang le dor don ta generation Z kan ti hi sang kha zakwa som kwa pasari atang khan an char ta ni ti kan indo pui pakhat na le pani na te alo thleng ta a mishing nun kha hey baby boomer an ti chuanin indo pui pakhat na le pani na khan mi tam tak an thi awang khan mishing hi pung tamila an te piang pung turin tran an la ani chuan hun local zela thi pui danga ron le ta ni englo again technology le digital call thuak nei kha aron chuak chak ema nge kumsang ni ma dewa khan chuanin khovel hi atwa man deu vekani Mizoram kil khor ber te po min ron thlenga hei pudik te po nge computer MCA ma saber ne ke po nge ni Microsoft Word te ka zira thil ni is a thak da sai turatam kan sei man don lawani chuta chuan kan nau pangte hemi no lo piang te kha chu kha khol thuak nei ina khovela rawrel kha achak ta maya khami no ron piang te kha chu unreal rule ngai to ne lo dang dor ni chu tak chu faina kan point to ni ni ma sel khami khovela piang lo khami khovel om ja she me lo te kan pom kan choi si a chuwang chuan an nun le kan nun hi lo dang lam te ma chuwang chuan mi thiam te chuan generation Z Zoomer ho hi the loneliest generation lo chuak to zong kho har beran ni shiat thiaman hlo si laba antiani achan chu kan dang lam na chu ke ni thingtlang a piang chuarin Mizo tanga chura kan kom thanga bung khun ni in a chun huna cho lo chu mang che o kan hun char na te po sada kan nei lo chuan chu ni ma se an ni chu eng kim hi screen ateng an en fit mai ni khovelan char dan po chu lo ni ta ni chuti chuan silent generation atanga a generation Z in kar khathil tam tak atlata ne kan tlan thoi nge ti chuan apoi mo ber chuan chumi ka zirlai chuan chu American mithiam te zirdan ne Bible ero chuan kum sang bi dana pathian thil char dan in thak thleng dan vele thunga chuanin chatuan masa chuan universe zong lo siam ma khan pathian in vision ro pui berane yani keima ni ang takin mishing siamila ate ta chuan position pakhat cha vacant mun ruak lo tur om iswa krista unau turte chumi ni tur chuan mishing siamila ati he position vacant hi midang in an lo arem ti lo reng angel te pun an lo arem lo fail ma se ka thang don le don ati chu zo hana ja ka khat ka kutata tu man min chu sak thei lawang ati ti chuan thil siam oma kanti ang Adama le atangin Abrahama aron ni a chuta chuan pathianin mishing an siama ma se bo chiat na alo thlengta a heta mishing te min siam ma khan engen universe le angel te siam khan I Lucifer tluk na kan mu a ti chuan khatilai bo chiat na po khanin nova hun laya khan tun laya ka ziak swalani LGBTQ mipa nei in ang te in poisak mi alo na rap thak ber kha lo thleng tu ani chu thil tak chu tuna kan zang lu doranga tun 2000 millennium ma khan khovel hi to malani chuwang chuan tu na kan tong trai pui tur te hi khovel thil takin technology le digital mangin an nge ni thlipui lo tlengin an nu na shwaya chu mai ba ka nge LGBTQ nei in ang mipa me cha khami thlipui pani khan anoi du na wangin an nu na chi I
ma an boy na ber identity ani tu nge kan ni an ni tan chuanin engma hi achan chu sarkara sikulan zirtira a engpo hi scientific proof ani chuan a traffic adik bera khan an ngai to si a chutianga chuan kan fat en lo thang lian ani chuwang chuan chung mi te chu pathian in an hena shwai kir turin tong trai turin min soma voina hian ko than member zong te tong trai turin ken soma nge cc member te pawalai te nu ho te thalai te chuan pakhat kan soile ram tu chu I tong trai na khamusit chuang che list kan siam do na ming kan khon deuh vek ta tuna hian kan lom em mi hi kan an khona zero atanga som kum somni pakhat thleng hi mi som sari le ti kan nei pathian ming chu fakin omro se chu group in kan sem do na volunteer kan nei da na zerin kan ron sem vek anga group te kan siam anga kar khata voi khat chu an vaya ming ziak chunga khan kut ikut pa da I tong trai the ni pun musit so lalpan iti do na kha amoreng ani chuwang chuan mi generation tan tong trai tur ani a I thei to pin tong tra kan tong trai na program hi kan be do ani sei tur tam em a tong trai na tur dan tur a prayer guideline te po kan ron siam chung ro chufana kan sei zo man to lo ani eng pon I se kha kan sei the ni se ko lo me